ole ngai thatu te chibai le ve kule ma lai hian ram hla tak maya chuan Lalfanu mel thatak mai Evelyn hi a uma Lalfanu Evelyn-i chuan an lal rama basal tha mel tha le waisen tak mai Bradley chu a hmangaih an pani chuan anin du tunin anin hmangai tun hle ni Lalfanu Evelyn-i pa lalpo in chu thu chu alo hriat ve chuan alo lum em maya a chan chu Bradley chu a basal tha te chinga pu a chuan ber ani wang chuan a fanu nei chun ne na an lo in hmangai chu alum hle ni ti chuan lal chuan a fanu Evelyn-i le basal tha Bradley te in nei na tur chu ruwa manna a siam ta a khon bol upa ti ne na ro rel na ane nuwa chuan thlabial zana ani ne na chu buat sai ni se ti in an rel thluta ni Lalfanu Evelyn-i le basal tha Bradley te in nei tur thu chu rampum pui maya chuan puandar anita an mani mai ba ka chuan mi pui te po chuan an lo ngak lelin an lo phur tu em ani lal chung ko danang chuan anin nei tur thu an puana changa anin nei ni alo thlen ma lo chuan Lalfanu Evelyn-i le basal tha Bradley te chu anin mu phalsak anni tori lawa amai ro chu an pani chuan anin ngai dun awang chuan in hulawa umreng chu harza an ti dun hle maya chu wangin basal tha Bradley chu Lalfanu Evelyn-i bindana chuan ajukin akal fo thin ani anin nei ni alo thlen ma lo in hu fo mai chu phal lo ani ti shreng ma se Lalfanu Evelyn-i le Bradley te chu anin ngai tun awang chuan in hulavin anom thei si lawa chu wang chuan ajukin anin mule thina nikha chu Lalfanu Evelyn-i pindan bul varanda an pahnia an ti dun mekla chuan Bradley chuan abula cactus lo chu mulovin akut chu avatai palta a thi ta Lalfanu chuan alo hlau thung em ma che Bradley chuan anat lo thu le ngai tu ani lo thu alo soi wata ma che cactus ling zum tak mai chuan atinat palle a hlawa wangin Lalfanu Evelyn-i chuan asir kilaya chuan cactus chu ahung chon ta ni chumi nuwa po chuan ni tin an pani chuan an la in mru zela anin ne ni tur lo thlen ma chuan ni chom pathum lai mai ala oma chumi hun chung jong po chuan ni tin Bradley chu Lalfanu Evelyn-i bindana chuan mi ten an mu lo hlan chuan ajukin alakal chun zom zelani chutiang anga aruka anin mudun zak nuwa chuan anin ne ni tur po chu atopa chuan alo thleng ve don ta anin ne ni tur ma chia ni laya chuan Lalfanu Evelyn-i chu an lal Ramadan an lo siam tuangin in bua turin luilama sakor tolai lira chuangin akalta chuta chuan vandoi thlak tak main kalkongan kala chuan sakor tolai lir ke pakhat chu thlon palin sakor tolai lir chu a chetarup maya Lalfanu Evelyn-i chuan liam na tak mai atwar ta ni khoshelawin a ta char mai ani Lalfanu Evelyn-i to suala to kani ti lalle lalnu in an lo sha chuan an nu pa chuan an mang angdun em maya Lalfanu Evelyn-i chu lalina chuan an ron shwai hong ta ma che aliam chu anasat awang chuan ala har chuak thei chuang lawa ama in kol tur chuan doctor thiam tak mai an kong hala doctor chuan a han en fia vel nuwa chuan Lalfanu Evelyn-i chu a tha chuang nge don le don lo chu soi thei ani lo thu an hena chuan a soi ta ni Bradley bo chuan a hmangai em Evelyn-i liam na tak tuarin ni khosilawin a umani ti chu mi te ka changin alo sheve man mu takin lal in lam chu apan hala lal in chunga alu ruwa chuan lal le lal nu hena chuan Evelyn-i chu tuna enge din hmunni le enge antu ti in azut ngala lal chuan lungai le bedong mel taka Bradley chu lo enin adin mun a thawak lo ni in doctor chuan min shilani alo ti
thu ria chuan Bradley chu a thung hle a nilo chu tiang chu ni thei lawang ka hmangaih Evelyn chu a tha chuak le nge dun ani alo ti wata ma chi chu tiang chuan a han sui takna a ama po chu a hlau thungin alunga em ve thawani Evelyn ni pindan chunga chuan doctor chu ama chau chuan omin Evelyn ni din hun chu a han en thale vel meka lalnu le Bradley chu pona chuan lo omin chanchin chu an lo ngai changa an hlau thung tlang em a hun engemaw chen hnuah chuan doctor chu a ron kal chuaka an lo hmu vele chuan an pathum chuan doctor enge ni chanchin ti in an lo zo rual thota doctor chuan apoi ka ti hle mai alua hliam na tak mai alo nei awangin ni ko shelovin awum char ri ni tuna hi chuan adin hun tak hi soi thei po ani ri lawani ti in a shilta a an pathum chuan an lungai zual le ta em a Bradley chuan doctor hena chuan doctor engtika nge lo har chua thei ibe se ti in alo zota doctor chuan chu soi thei ani ri lawani a har chuak to mi a lo mai thei bok ti in lungai takin a soita a doctor ne na changa chu tiang thu an han ria chuan lalnu le Bradley te chu an lungai tlang hle ni Lalfanu Evelyn-i liam na tak atwara ni ti le ni khoshilovin awum char ani ti chu an lal rampung pui maya chuan alo dar chuak ta a mitin chuan poi an ti in an khongai tlang hlum em a Lalfanu Evelyn-i alo har chua le theina turadan chuan mitin chu nasa takin an chungchai hlum ani Bradley po chu chun le zan po soilovin englai pu in Evelyn-i bula chuan a chot renga Evelyn-i chu engtika emo chuan alo har chua nge chu a be sei hlata alo har chua huna chuan akianga alo lawang ti a hlau em ani thla engemaw zat ni khoshelawa char hnuwa chuan ni kha chu Evelyn-i chu a ron meng chuak ve ta hlau maya lalnu chu an lom dun em a buite ka fanu ilo har ta e ka van lom takem an ti a Evelyn-i po chuan kanu kapa engtin nge ka uma ti in aron tong chuak ve ta a lal chuan chia lo ho nena chuan rang takin doctor lo kom hal ro ti in ashila reivak lawa chuan doctor po chu lo thleng ve ngalin Evelyn-i chu a han en chiang ta a chuda chuan hlim taka ron nui chuakin lal nena chuan lalber ruai ro pui tak mai ibuat sai angai ni hi tuna chuan Lalfanu Evelyn-i hian la chin chu apel to ni a that chho zel ka be se atita a Lalfanu Evelyn-i alo har chuak ta ni ti chu Bradley po chuan alo sheve a asia ruwa chuan rang takin Evelyn-i pintan lam chu arun pan ngala Evelyn-i bula chuan adinga kadu tak Evelyn tuna chuan ilo har ta e ka van lom takem atimul mola ma che Evelyn-i chuan makti mel taka lo en chungin min lo she thiam ti tungei ni ka shemia lo mai che atita a Bradley chuan makati em maya Evelyn-i nena chuan engtin mo ifiam thu chu ni em lo mo du tak Evelyn ke hi hmangaih Bradley ka ni hi in nei mai tur kan ni thu te hi ishi to lo ti nem ni atita a Evelyn-i chuan apoi ka tilutuk ma che chu tiang thil isoi vel po chu eng ma shiat ka nei velawani alo ti a lungai takin a tab zui ngala doctor chuan Evelyn iril ru ti shom lo sham ro tuna re chuan iril ru iman vak lo ri hi angai do na ni ati a ti chuan lalnu le Bradley te nena chuan kanin biak lu ka ngai ni min lo zui ro u ati a an vai chuan pintan atang chuan an kal chuak ta hloma doctor chuan an nena chuan Evelyn-i hi tuna chuan alo har chuak to na a ma che tun ngai chawa athil ton reng eng ma sia ta nei to lawani atita a lalle Bradley chuan engtin mo chu enge zia doctor min han silfia lo ti in an lo zot wata
Doctor chuan Evelyn-i hian thil engkim chu a thei ngil vek lova anu le pa te pawh hi ala hria ni amai ro chu tun hnai kum hnih thum kal ta vela anu na thil thleng hi engmah hriat anei to lo ni in alang ani atita a lanu chuan ani le doctor a hriat na chu anei le le the ngim ti in alo zota doctor chuan ka shelo le chu soi thei ani lawani a hriat na zong te anei le the na chan chu atlem khop mai nangma ni pu in lo nor lutuk lo turing ka du chewa ama hi hlim taka inda reng angai do na ni hlim taka in siam reng ani chuan alua hliam torte po hi adam chakanga asia na te nei le ti le tumin lo nor lo sham ang chiu chutianga inti ne chuan adin mun hi a thalo le jok pal the ni apoi mober chu ama hi hlim taka in ontir reng angai ani ati a Evelyn-i alo har chuale ta ka wang chuan lom viau ma che ama asia ve to tat lawa wang chuan Bradley chuan she oma ti hle a lalpo chuan adin mun chu alo sia thiam pui ema Bradley ne na chuan Bradley pui ka ti hle mai ma che lungai lu tuk lo la pathian thil ma ki te po alo thleng mai the chin amai ro chu tu na ri chuan helai hmuna yom reng hi dan po thil nuam ani chuang lava chu wangin thakha chung vel chu mundanga ilowa jin kwal vel ri mai do nem ni ang ilo ke le huna chuan Evelyn-i po hi alo dam thavek do mai theya nangma pu alo ri chuak do mai the che sin atita a Evelyn-i mulawa ni khat chau ompo she oma ati te lul venin thakhat lai mai a hanjen chuak tur chu Bradley chuan a chak lo ema ma che Evelyn-i ta na thaber tur chu ani po in a thil du ber ani wang chuan lalin thuron a pe kanga ti mai chu adu ve ta a she ema wang chuan ami tuite ata zoya lalhena chuan ole ni e a thalum kakal chuak ange khungai takin Evelyn-i hi that takin lo eng kolang cheu kalau le watang ati a lalina tang chuan akal chuak ta a bun shanga zinve wak vel tur chuan ain bua chai ta ni hunte lo kal zela Lalfanu Evelyn-i po chuan zoin ma ason ve shet zela amel te chu ala tha em jenga amai ro chu Bradley ne na anin hmangaih na vel chung chang chu engma ala she chuak thei chuang lawani ni kha chu an lal rama chuan bolton lal rama changin lalfapa luisa chu apa ne na changa thon kengin alo kala lal ne na chuan ron in lanin lal chu chibai abuka afanu Evelyn-i alo that chaule wanga an lumpui zia te asoi boka chuti lai chuan Lalfanu Evelyn-i po chu apin dana changa local chuak ve in lalfapa luisa pula chuan aron ding ta a lal chuan lalfapa luisa ne na chuan kalom lu tuke lalfapa luis tuna ibula loading kha kafanu Evelyn-i chu ani e ati a lalfapa luisa chuan Lalfanu Evelyn-i chu ahan ena mel tha atita em maya ahne na chuan chibaile Lalfanu Evelyn email thachia mi ten an soi kalau she ve to thina ma che an soi ai dai pu in ataka chuan email lo thazu kani hi ati a Lalfanu Evelyn-i po chuan chibai lo buk ve in afak na chung kama wang te chuan lom thu alo soi ve boka lal chuan Evelyn ne na chuan ka fanu do tak Evelyn lalfapa luisa hi kan lal rama voi khat alo kalna ni chi a chu wangin kan lal ram ve hi ilo fan kwal pui theyangem adita a Lalfanu Evelyn-i chuan ole te reng mai ka pa tia lo changin lalfapa luisa nen chuan lal ro rel na pindana chang chuan ankal chuak don ta a lal in bula huan moi tak tak mai te le muntin reng te chu afan kwal pui ta ni chumini chang chuan ni tinin lalfapa luisa le Lalfanu Evelyn-i te chuan hun an mang don china Lalfanu Evelyn-i chuan asia na te chu ala nei le chuang lawa chu wangin Bradley nen anin mangaya in nei hialan tumani ti chu ala she chuak chuang mi alawani Lalfapa luisa chuan
Lalfanu hmel chali ngaihnawm mai Evelyn-i chu ani telin angaina zual tatial tiala chu wangin an lalrama le atum huna po chuan ali thei talawa Evelyn-i kianga omreng mai chu adu ta ni Lalfanu Evelyn-i po in mangai le pasal huala nei ni ti reng an sian lawa wang chuan zo in Lalfapa Luisa chu alongai na ve tiala an pahnih chuan mun nuam tak maya te chuan lengkwal velin ni tin hunhlim tak an hmangdun thin ani nikha chu Lalfanu Evelyn-i le Lalfapa Luisa lim taka an lo dun lai chu lal le lalnu chuan an lo thlir dun ringa lal chuan anupui lalnu hnena chuan van duaina to chanchin kan fanu Evelyn-i hi tunang taka a hlim lai hi kalhmungai lo reng atita a lalnu po chuan ni adikalum tuna chuan ahma a kan fanu hlim thei tak mai Evelyn-i kha lo le to ni Lalfapa Luisa hian a hosan mayang ti kahlau hle mai atita a lal chuan chutiang chu thleng lawang keman Lalfapa Luisa chu kalau ti pui dai tu lum kan fanu wang hian la cham ri turing ka nge na ani po inarem ti thu min shilvek to ni alo ti a an fanu chu hlim taka omreng le alo dam tha zel chu an du bera ani wang chuan Lalfapa Luisa ne na anin mangai po chu poiti na an nei lem lawani ni tin an pani chawa hun an mandun char ta ka chuan Lalfanu Evelyn-i le Lalfapa Luisa te in ngaina na chu alo zual dewa chuti lai chuan Bradley bo khan awm na hmana tang chuan Lalfanu Evelyn-i chu alo langa em renga ni khatte po ama thengil ni ane ngai lawa thakhat lai mai mundanga awm to hnuwa chuan an lalram lama lo le tur chuan alo in buat sai ve mek bokani Lalfanu Evelyn-i mulawa thakhat lai mai awm chu Bradley chuan siomati in rei atito ema thakhat chau ni ma che kumsom ve lai ni angai hialani ti chuan Bradley chu asakor chunga chuangin an lalram lampan chuan a hong ta a an lalram a thlen vele chuan mundanga po kal koi lovin lal in chu apan ding ngala ma che abe se lo tak thilin alo muak do na ni ti reng chu ala shelawani lal in huan chung moi em mai apal tlang mek lai chuan phul chunga Lalfanu Evelyn-i le Lalfapa Luisa te in pu hmel taka an ti dun lai chu awa muta a makati in chu thil chuan a chung em maya Lalfapa Luisa chuan Evelyn nena chuan Evelyn kanu le pa te movela kaduni ti in alo soi meka Evelyn-i po chuan o le te reng mai chu ka chak lu tu kalum alo ti ve boka Bradley chuan thilom zia chu aman thiam ve ngala ajil ru chu ana ema engma zoilawin angoi renga atlumai don ten asia a chuti lai chuan Lalfapa Luisa chuan ama chu aron mufuta a so tunge ni aron ti a Evelyn-i po chuan Bradley chu ron en ve in ni khoshelawa awm hnuwa a har chwa masak ber chuma abula lo tlangwa khani ti alo she ve ngala Bradley mel a hanen chuan ama chu danglam taria wa insia na aneya ma che Bradley chu ahmangai ani ti chu ala she chuak thei chuang lawani Bradley chu engma sui lovin ngoi ringin ansira chuan alo ding char ringota Lalfapa Luisa chuan chibai le tlangwal tunge ni tia ka zo che kha ishelawem ni enga tinge ngoi ringota ati a Bradley an rilruna taka ama chu hanin soi atumek lai chuan chulai hmuna chuan Lalfanu Evelyn-i pa lal chu alo kala keman kan soi fiange ani hi na thuk tura ka kawania kongbo palin helai mun hi alo thleng tamai ani don hi lokal ro tlangwal thil engi mo soi dun tur kan nei ani ti in Bradley ne na chuan a soi zui ngala lal le zel pu in chutianga a hne na han soi mai chu Bradley chuan makati in a umlo chunga thil thleng vel chuan a ril rutina ema
thil engemaw soitum chuan aka chu a han ang zuawa ma chela chuan amana chuan run kaiin local ro min lo zui ro thil engemaw shel du che kanei ani atileta a engma chu a soi man talawa ankal yam tu chu Lalfanu Evelyn-i chuan alo thlir renga Bradley a mo chuan arilu chu engtin motak omin alungai ta em maya chu Lalfapa lui sapo chuan lo she thiamin enga tinge ni I tha em ti in azota Evelyn-i chuan o ka thalum ma chek om dan hi ka she thiam lawani ti in alo changa Lal chuan Bradley chu lalin chunga chuan a hruai luta a anena chuan poi ka ti hle mai Bradley kan fanu Evelyn-i hian a hriat na ala nei le chuang lawa tuna hian Lalfapa lui sakianga hian a hlim lutuka a hlim na hi kalak sak thei lawani chu wangin min she thiam sha mangche atita a Bradley chuan shi omati in arilu chu anatak zeta lalnena chuan lalber enge ti turin mindu enge katita kang ti inrilu na takin asoi chuak ta a chuta chuan abe zelo takalal chuan lo changin kanlal ram hi chhuasan mai ru kanlal ram hi I chhuasan ani chuan rangka chakle thil ludang tam tak kapedon che nia ti chuan ramdanga vakho sala chuta chuan nangma mangai tu nangpu ina ingai natve itong ve ma inkaring kan thuluk na hian mindem lo sham ka be se ani atita a Bradley chuan soimai turpo ashelawa ma si lalber atel lo chuan tia asoimek la chuan lal chuan alhim hi idulavem ni immangai ni chuan alhim na tura ikalsan mai angai ani alo tileta a Bradley chuan engma asoi to lawa ani na taka chuan Lalfanu Evelyn-i telawa nun chu she ma se ama po chuan ahmangai na wang chuan Evelyn-i hlim taka chu adu berani chutila chuan Lalfanu Evelyn-i po chu ama pindana chuan alo le to a achan sha chi lavin arilu chu anwam lavin alunga em maya ma se chu enge chanti le engwanga chutianga ta thut mai chunge ni ti chu ashebok chi lavani ti chuan apindan pon lama bathara chuan avading chuak ta a Bradley a lungai taka lalina changa lal in pon lama akal chuak lai chu ajung muta a chuta chuan adin na sira cactus par chu muin a han lakanga arilu chu engtin motak hian omin asia a achan ashebok chi lawa makti taka cactus chu a enreng lai chuan Bradley an cactus a akotawa alai le akota thilai te chu angai tuana chuan arun lang to war maya wani thlak tak main chu cactus zara chuan Bradley chu ami pa mangai le pasalata na nei alautum hial to ani ti chu ashe chuak le ta hlau mai ani oile nilau enga tinge hetiang thil hi ka sha chu har em mai le tuna chuan akal to boxi ti in ache ta teng tung maya aw thom sha chuan lalle lalnu le Lalfapa lui sa chu rang takina pindan lama chuan anrun tlan chho ve ngala lal chuan Evelyn nena chuan engthil nge ni ka fanu ti in azota Evelyn chuan kapa thil engkim ka she chuak le effect to ni Bradley kha khuya nge Bradley khan kalatuma ti in apa chu azota a lal chuan Bradley chu anlaram chhuasan tura ati thu chu Evelyn nena chuan asoita a chu thu chu sha vele chuan Evelyn chuan cactus a choila chu chhuada chuan ada thuaya manmo takin pon lama atlan chuak ngala sakor chunga chuangin Bradley chu a zui ve ta ni vani thak tak mai in Evelyn chuan Bradley chu ramhnuaya awa phak ta a Bradley lo ding te khongai takin lo chukro ti in aw ta a Bradley chu makti taka lo hoile tin sakor tula le chu adin tira alo chukve ta a Evelyn chuan Bradley khongai takin khoya ma mingkal san chu itel lo chuan ka thei lawang atita a Bradley chuan makati in ahlim em boka Evelyn nena chuan
eng tika ma ka kalsan ngai lawang che ati a ti chuan an pani chuan hlim takin lal in lampanin an le don le ta ni lalin thilom dan alo sha chuan Luisa hne na kalin ngaidam adil vele ta thunga khongai takin ka ngaidam dil na che hi min lo pom sak sha mang che ti in Luisa hne na chuan a han soita a Luisa chuan ma che lalber Lalfanu Evelyn-i hi ka hmangaih nupuya ta na nei ka du ni alo ti a lal chuan ni e ka fanu hi I hmangaih ni ti chu ka sia lum ma se ama na hmangaih ve chi lo che a ani chuan Bradley a hmangaih ni nangma hmangaih mi alo tu che nupuya ta na nei chu I du du nem ni alo ti a lal fa pa Luisa bo chuan lal thu choi chu a she thiama lungai hle ma che lalin ngaidam adil na chu lo pom sakin an lal ram lama chuan a le du ve le ta ni ti chuan thlabia zan alo thlen le hmasak bera chuan Lalfanu Evelyn ale Bradley te chu lalina chuan jopui takin anin nei ta a andam chung hun chu hlim takle in hmangai takin an hmang dun ta ni ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka choi le e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thlang u Johana bung som palina chang som ni pathumna chang hian kan chia range Isuana changa ane na mi in mi hmangai chuan ka thu azu manga kapa in ani chu a hmangayanga ane na kan lo kalanga ane na kan rengang tu po mi hmangai lo chuan ka thu azum lo thu in sha ti hi kata ani lo pa mi tir tu ta ani zo ke thlamwan na kan hu chia a che u ke ma thlamwan na ka pe a che u khovelin a pe kangin ka pek lo cheu hi in thin lung mang ang su che lau po lau su se kan hmangai te tan chuan eng thil po kan huam thina an hlim na tur te kan ngai tua thina I chuan min hmangai em awangin crossa kan ta na thuara min chan dama chu wangin ama hmangai let ve hi kan ti turani a pathian kan hmangai na kan ti lan dan tur chu athu pek te zum le ama duanga kan nun man hi ani a Isua hi kan hmangai ve tak zedani chuan athu oile athu zum hi kan ti turani ti hi isi thar le thewang u